ule ni lai zan in khom ban ani to a voin chu eng mo ka ti a chu nu lama bible chiar na hun ka in siam ang le khabu chiar na hun ka in siam ang ka ti a ka chet mo hun mo do chet mo lai chuan tlai lama chuan hun rein pe don ti tan vela chuan in leng ka nei a ka nawa ka chen nei thenom mai mi in pui hi ka pa u fa pa kuma chuan ka nau ania lo leng pe tho me eng mo ron sei ve tu a min ti pui tu a lo leng pe a ti chuan in kan ti ta a ka hun bible chiar na hun tura chuan kan ti a ti zela kai pon ka ti pui a kan ti du na chuan in choi lo hun ta a in bol te lo ngai a ni lai zan ani a in khom ka du wangin chuan chaw ka ei ta lova choi lo in khom ta a in bola te siam ka khom a ti chuan in trần lạc ngai khop me a hei le khabu hi ka thian nu nen kan in chiar sia ka pani ka donga ka don pakhat zawk a pan zawk hemi chan ve vel hi niang bor vel a chia chu hrebik lo a chia chu ka hrebik lova chu zawk chu changa khi in hei hi ka changa second chance te ni a ziak tu chu ziak tu chu ar lel ngak lian a ma ngak a sang khat zakwa som buk panga sang ni som pakwa a boral ta ani a nge ni ka chiar to atang chuan a chan chin an zia anu pui te le a thian ten an zia tang chuan rui lo boya lo tang ve to rui lo boy tanga chuak rui lo boy tanga chuak ani mela ai ke rui lo ngai ama ang la chuak ve lo te tan pui konga in petak in pal tak katiam ang enkol na mun tur rui lo ngai te enkol na mun tur te siam a katia khosa kha ni mela ti chuan in a buat ne lo rui thei thil khan a changin ron ti buai thin ma se pathian a hlat lova amamu na nga reng ti te ani a thu hi hei thuma hruai ah hian reverend b sang thanga mission veng aizawl tih te in thu an ziak a thuma hruai le duh sakna thu a ziak a chuan bangha ka pa a ziak tu pa ar lian zuala khatla a thi hnuan buat sei ani awm a boral hnuan buat sei ani awm a chu hei hi chhiat tu heti zat hi ka chhiar tawh a hei chhiat tur kal a nei a hei hi ka chhiar anga chuan hei hi bible hi chhiar chaw ka chunga tun khuma tunah hian thuthung chin chiahnan chiar tan tur tih genesis bungsom pasarih ka chhiar than mek lawna hagari le ismael a ka chhiar zo chiah a tichuanin a vain lamah te chuan thil eng emaw ka ti a
cho ngày tua na chuan ngay tiếng nghe thil suwa ai thil ngay tiếng nghe rồi thì thil hi kan ti thin ti a lo lu ta ka ru ruwa thì chuan in ka khom be ka notebook te ka da he mi te hi ka vala vata ka zia ka hi ka hian hi kan om na hmun dik lo wang te thian sual kan kum wang te ai ani tlang puya hi ti chuan in a pathum na chuan a tam der an nin ka hria broken family an ni wang broken family tanga chuak an ni wang en tiangan zan reia chuan zan reia ke in eta nan kal pheila dor pui i pe ranga chong lai ve da chuan kung sila riak ta mai mai te tam tak an oma chuan ban deuh kha chuan khatla bridge Aizawl bridge an tih Aizawl bridge an tih hnuaiah sawn an riak thin bawk a bazar ah te sawn riak thin an awm a ka hria a mahse zawng lam saw chu ka pawng ai vak lo a a chan chu rui hlo zawng hian kan han kal ve thin a hei khatla bridge hnuai ami hi chu a lak te pawh kan la fo a chuan enge ka sei leh tur chu mai se la voinah chuan voinah chuan ka in video a chu vel te chu ka ti lang ang ka ti a mahse phone a in record ka ni a ka memory hi a tlem em em a ka du dan chuan bible ka chhiar na hi video veka a tir tanga ka chiar na hi chhiar chhuah dap a video a YouTube a dah vek hi ka ril ruk a mahse pathian in tul a ti lo aniang e ka kiarin a phak lo wang te pawh ania phone mai a in record ka ni a rui hlo ngai ka ni a sawa thla ka lak hma de tan tawh hian number 4 hi ka khawih tawh a chuan ka pa hian a hriat tir hian na em em a rawng pawl tu kawhran upa a ni a rawng pawl tu ni lo lang chuan i kut ka tanang te a ti a tichuan hei tunah te pawh engemaw tunhnai mahni lawkah te pawh engemaw han in dil engemaw han in han tih deuh han rui deuh chuan hetiang chuan kan awm ho thei lo ang tih te a sei fo mai a engemaw in awm hlang erawh tih te chuan hei ka nun hi ka siam that tumin ka vei mek a a pawimawh ber ka ti ah chuan bible chiar chhuah hi ka ngai ani bible hi ka chiar chhuah chuan ka nun hi a danglam dawn tih hi chiang takin ka hria a bible hi chiar chhuah ka ngai a khawngweh takin bible la chiar chuak lo te khan khawngweh takin bible hi chiar chhuah lo tum ve hrau mula in nun hi a danglam dawn tih hi ka hria bible hi an thil a ti thei a thil ti thei tu ro pui ber ani tih hi ka hre chiang ani a chan chu naupang te ka tah pathian thu a chawm sei len ka ni a bathroom ah hian audience but hi voi sawm chuang chu ka nei tawh ang ka pa hian min hau tuina injection zo in vit zo in vit leh nga ala te hi min ti thin a chutiang khawp chuan ka lo buai thin a bathroom ah hian thi hian min chhar lo a a van neih thlak khawp mai a pathian khawngweh na hi a chungah hian an la sa khawp mai a heng hi a thleng reng dawn lo pathian hi min khawngweh reng dawn lo hrem na hi
thi hun kha kan nei don hring kha tinga ka dom reng ka chuan ti chiang takin alang reng mai a mania kema agape kema kan han lu tang kan thlep nok nok a hei thi hi ka cha kan ni top ka lu keng pa han lu ma ka chuan thlep nok nok hian zinga ka kan tlan chuak ka chuak a ti khan heng lai na ya mu tur lo van deuh chuan sawtah bawng on lam saw lam thleng in kan kala ha kan zonga ti khan kan hmu ma chu kan zonga ti khan kan hmu a thlep nokin number 4 hlang hi ani lo a kan tih pils te kan hmawm tel a hei mutna alprazolam te chuan nautang motor SRT kan hmu vak lo a nepten tih te tiang chi ho tunang lai phe chuan chhuak kha mahabaga nerf kan dawi te mahabaga hi an rawn ti tawp leh tawng emawni awm leh tawh lawng emawni pregabalin kan tih te tiang te chu tinan number 4 i lo tih number 4 tih chuan voi khatah zahnih man i tih chuan tikhan zahnih man kha i ti reng thei lo i dawr thla a zel zathumah zaliah za a ngaah tikhan sang khatah tikhan a ngai reng thei lo a ngai reng kha a nuam reng thei lo a chuan chu hei nge engkang pe ka hman ang ho a vawr tawp ka tih ang e hetian an awm vang lai kha awm ta khami kha a nuam em mai a khatlai tak kha a nuam em mai a chuan khami ang reng tur khan kan duh a tikhan kan ni ta chuan a lo daih reng ta lo a pawisa in heti a dawr san zel tur khan chuvang chuan kan mix ta nih chu damdawi te kan hmawm hmasa a tikhan kan hit tawngkam hi kan hmang zia hit tih hi kan injection hi hit kan tih na a ni ta chuan zan in ka inkhawm thei a hei bible ka chhiar thei dawn a lehkhabu ka dawn te ka chhiar thei dawn a pathian inhruaina a lawm tur ka chhui ni sela tichuan kan duh tawk mai dawn emawni tih chuan vuahin chu duh tawk mai ang aw chu bak chu sawi tur em em ka hre lo khawngai takin ka video te min like sak ve ura subscriber hi 1 point something k ka nei ve tawh a nung cha thla a thar hmuh tur ka ngei lo cho a in mi ngaidam na ka dil a a chan chu ka ruih nan ka giar zawng zawng ka thil nei ka camera nei zawng zawng ka lens nei zawng zawng ka hralh kawt vek tawh a amarawh chu pathian remruat a ni tur a ngaila pathianin ama lama hin hnuh theihna tura hmanrua a hman a ang te pawn sawi ta ila a pawih awm lo ve bible te ka chhiar phah a hei tunah a tha a ngai ke chuan ke lawm a chu bui lo a pathian a ka bui nasa em em avang hian tunah chuan ka vui ngam tawh lo a pathian lakah ka lawm ka inkhawm thei a hei zaina pawh bible ka chhiar thei dawn a lehkhabu te ka chhiar thei dawn a ka lawm a
ni zana han da sana kha en hun ber khada thum le achan ve ni ka ria bible kala chiara e komu thei dawa apoi dawa mu thei dawa maro chu e phone te en me ai chuan me bible te chiari la kan nun kha roi em mai tam doi tia ho amua cho ai thì han số tự động bỏ sa ringa thì không tốt thuyền hay cái điều phải để với năng để chọn số cái chết ta bảo bảo tua te cái bia ta thì han thèn te cái sila thì phải ngay in nghe thì ngay dòng dòng thì cái cột tên thì phép cái thì phép cái man anh muốn bỏ thì thì ru ru mình thắc saga number 4 rin hot ngai to ro han rui tu rin hot ngai to ro han ti khan e kan chet bol bol khan kan ti bol bol khan thil kan ti bol bol khan e kan ril ru kha ten flemin da thak bang lama kha kha kan tan an a tha em e pathian e nung sui hi thil ol samon ni lawa har sat na tam tak ka to ron ti chu ko ria ma se pathian na wa chuan kal na tur ka hre to rawa kho ve la hi ka bible na ka kan dam chung hun tur soi atang chuan kum chumi kum chan ve vel chu tlerol chu atangin ni chu chan ve chu ni lo kan tlerol chu atangin hei tu thlengin tui thei thil boi puin kan kho sa tuna chuan thak angai a ti zong hian hun kan manga a channel hi ang nge kal tir don ka hrelowa a chan chu phone a in record khani a ka bible chiar lai te ka bible chiar te in record theila I memory nei tambilang chuan chu a tha fiau tur a ngai ma se memory ka nei tam si lawa ka bible chiar ha ka ti thei si lawa ka ti da kha chak va youtube bible chiar chuak ma saber mi zo singa bible youtube ba chiar chuak youtube pa da chu da ma saber ni kha ka cha kha ma ro chu pathian nam ro da ni nge ka chapo lo nan ti hian YouTube lawa kan chiar YouTube lawa kan chiar ngai ani ange khongoi takin kai channel ga video min en sak tu te khan video min like sak ram ola khatia pakhat in like khan YouTube algorithm khati khan lo pal ve zel mi dangin an lo muwa ti khan an lo like ve zel theinan an lo en ve zel theinan mình đâu tí lo mới sắc sáng sau bữa in có bắt thiên mình in không ai na kan ge na ti chuan mình là subscribe lâu tập pon để cái video mình subscribe sắc turin cái ngen chawa ti chuan mình trong try pui thin tu te chunga lom tu ka suya ti chuan ka YouTube channel mình en sak thin tu tem te anh ni mình en sak thin tu te chu in chunga lom tu ka soi boka pathianin ale tam takin mal som chu ro se pathian ro pui ber chela kim ti thei pathian ani pathianin ro min real sang ti ga ringa a tha zong in kata hian hun a her min her sang ti ga ringa ka om na hi an hiama anh hiam em chu wang chu ania YouTube tan kalak ni a se da uphei chu min han thil heng he ula ka duwa one pi YouTube pasum lak lu theina anti a chuan subscriber a chuan katling to a amaro chu view hours a hian kala tling lo mai theia
te zoom la lut tura ko hanin connect dan te ka kengwa ka thiam lo ka bo ma a ria chuan men an thil ura ka lawm hleang hei a tlai to a chiarna hun amaro chu kamu thei lo dar tum thang te po ka chiar theia amaro chu lehkhabu in chiar siak lai kan nei awangin lehkhabu chiar te la ngai awangin tikhan duh tawkila ka battery lo bawk nen duh tawkila in zavai chunga lawm thu ka suia pathianin mal sawm cheu ro se ka lo me thau le